vina chuanin light motion manga lyrics video siangna an zir dawna tiani hong ta saberin ti hianin light motion kai honga helaya hian imeta a tianin 4:5 hi atampuin kan siam da mane IG atapo chuanin resolution hi 720 in chuan 24 fps hinga siam ta ni background color thlak thei boka ai tu chuan nangma ini custom thei boka internet YouTube timanga mingatan tian lom ta ni ma sapera jan engma lom lo ta a chanin helai plus string hi kan hunga plus string a hianin la kan da saperang plus kai mita dro tian lom don ta ni la hi play vak ka du lo chan chu aditek mal tu ka YouTube hianin lai lo ta chin thim thoin krenga edinan helai tang hin lo tan don taula individual hemi himo hemi hin betanga tian chanin dinan helma hin move phai du ni chuan asan dor theita hemi mangyan chanin dinan in WhatsApp status a chuan second som thum chi theita ni second som thum la khanin tin tianga chan helam pang hi ve thung hi tian crop ta ni mo Instagram han second som pang ha chaw ni to em ma Facebook an second som ni paro ka ni vele tunga dikhanen la chu kan lo nei phota a chuanin adu cha chen background image khapoi mota ni hela image te han mo tanin kan mitanga chanin eju ka skip to na chu ka private file so tilan ka du lo wangin dikhanin chalak du tak kharon lang ta ni hen mo injula ta in select ta sekhi a screen a kenin alu ka cholo ni chuan chuanin a thalaka hianin injum metanga chuan heta chungding lampang kila hian hi dot pathum na hianin midanga fill screen din metan ta ni mo tikhan lom don ta ni chuan hemi thleng hi kan ti du wangin image habang kan select anga tian tikhan se thiam mang khoi than angaya aneu neu tamania step by step in settings nakina effect kham don ta ni effect ho poi nakina description a yanin a text in karandanga in lo copy thea in du chuan nangmani nin siam thei bok ta ni edinanin tegan play top ka chuanin a inten lo ta ni chuwang chuanin inten le dur khanin ka du sia add effect a ni lu tanga mo tema chuanin ka man tur chu tiles si ka manga mo tiles kan ti chuanin a chet kha chuanin a circle kha alang kim thei do lo ta ni tiles si kan langa chuanin mirror hi ka on chenga nakina chu alang chilawa nakina danglam na kan tilang do ne mirror kan ti na chan chu nge asoi khadin ai thala khain crop zela khami veng tur khanin ai kan mang ta mo tiles hi chuan chumi zo chuanin oscillate ta heta hen in zonga oscillate chu chuan oscillate a hianin mo angle hi 90 nin dang mo indu dana zirin ani ve thota chuanin frequency te hi 0.64 vela ka da te nga chuan chuan hi 29.94 velin dang chuan wave hi sound wave a kan ta chuan swing effect omleta swing effect so ta khanin aum ve kania apia kan atinge hela hianin aum velo khema hian in timai thei hela hian mo heju favorite chaka da ton tai hela star te mo tan ka man tang kai thin ho kha ta chok ta ni
chuanin swing ah hianin frequency ah hianin point changelila 0.12 vela mo metsual 0.12 vela chuan angle 1 hi negative 6 vela daila okay negative 6 vela chuan kha chuan in ti pelo mai thaya chuan kha chuan no min ti ka hria ka lo mai ma in lo min lo hlut saka download chung sang ate problem in nei ti ka hria ron chang pe to lo chu ni ha chan chu hemi siam ka thum tho sia hemi hi in man chuan in ma mi ka chu in mang tha pe vak lo ang ka ring lo ron ta ni avit lai mute tanam se lai hi delete lok dang min min strike chuan hau do ne mai dia mo che then lel don ta ni poi mol tu kha ha chuan thu ka lom le ta hei tiang da mo laya chuan fonts kha này see all fonts rang thlan tur awm trawh ang mani panin install the install a phiang kha handwriting te mo ti ang chi kha hindu dan ang kha ni thlang the ta ni nang mani chuan mo chuanin keima chuanin keima bi khi chuanin roboto hi kamang da roboto bo condense kamang train ta ni helai mi hi size thak na nia chuan helai mi hi text rong thak na ni chuan ni tikanga chuanin hla top thleng kha hian ti don ta ni ala lang lo ta ni tinanin ilo play ta chuan tai vela hianin tar khan kha zo ta se helai mi bookmark ang deuh hi mo imark anga a thangkai na ka hrilang chuan kina chuan alai mi hi mo hei tian ni tananga chuan helai vela lo top le ta se tan lenga bookmark hi thanga mo bookmark thatna chu mo endinan level le lom ta tro helam pang velam pang point na mi a khan kaldu ta tian hei all sam ta ni tinan tan pakhat tia tikan zoom out na ta mo tikan lo ta ni tối về chu là tại vì là ra thì chỉ nào ngô thu cái lâu chu ta ni hello it's me like and subscribe bởi bảo tục thì top cái chuyện in đủ loang thì là in thì cái tiếng anh nãy vắt lâu ta này thì này ron lang mol top ta này thôi ron lang mol đều là hắn effect tem back lại ta này wipe thì cần mang ta thôi cho nên hắn ron lang top ta này kha cần đủ lâu ta cho nên wipe effect cần ta này cho nên nó sẽ end cho hàng cần ta phát bằng mo negative something fed in đây là chuan fall in làm ta sẽ mo chuan hei jok hi tin tianga chuan start hi im hin tanga start chu la alak keyframe la set chong la thani start and keyframe set tanga chuanin tine RTMM chuanin feather hi
nghe lang bulky le tuklo halan na tur kanida 17 point something vela dango 17.5 vela tagong plate sina nga smooth ten ke ran lang tani chuan top lama thian pau vele ta hi i copy thei ta ni copy effect ki thiang mo chuan athang zo kan tani mi thanga effect ai lu thanga tan base effect kan anime etil thok neu neu angkha ati nal na tur ekron da don da YouTube hada point zong thaya black screen ani ta ma black screen particles flying particles black screen de wala ron lang tur ma chan fill screening ka danga hechu ka sem sa nia anoi mi kha lang thela da ni dikhon ma ko lang thei silwa intinge lang turing kan sem ang ka ti chon la ya henik select nga he blending and opacity a henilu thanga chuanin lighten na hianin screen ni nemo lighten ni nemo kating khan ti thei da ni mo oh my god lalo mani kha tikhanam don ta ni clock neu neu ang che khamo ta en circle hen export na ma video in mo in export thaya kan se du chu WhatsApp status a hianin 16 MB aya alen chuanin ai compress ta fi lo thei da ni chuan video compressor mangin in compress anga app sama mo free video compressor ama chuan a video bitrate kha in ti nemanga chuan a video kha in compress lo mai ang chu kan sebel du jok kret mai me tan tikha ni deu mai